Umm awle tun tum chu hei BK hnam te eh sanghnih 24 youth icon a pathumna khami inah ramdinpui puala a hla phuah leh ama sak ngei kha eh rawn react ve leh kan tum ang a chuan ih tlem a han tawng ran deuh te pawh kan tum ang a ka theih ang ang chuan. Hmarawh chu ih tih than loh a nia a lo harsa deuh mai thei a ih ka lo tawng muang leh deuh nih pawn min lo hrethiam dawn nia tih kha kan sawi hmasa duh a ni ih a hmanrua te hi kan la neih mumal loh khawp a hmarawh chu kan neih ang ang remchang kan han dap khawm kan dap kual vel ta mai mai chu nia theih ang ang kan han ti phawt ang aw. Ngaithla phawt ang aw. Aw music a ri ta ruai ruai mai hei. Din din ni kuang an zawn lai kha ni maw an postmortem zo ina a lut tur a kuang an zawn lut dawn lai kha a nih dawn hi hei. A hrang ngei aw i fam chan chhan min thawng ngei aw zale zawng te. Kan tuar thiam lo mittui a far kan theih tawk maw a tlem lua e. Kan phal thei lo din din bawihte a tawi lua e. Lai hi hetah a hla thu a kan phal thei lo din din bawihte tih lai takah khan hei amah Ramdinpuii ih nge an tihhlimna laia a che vel lai a rawn ti lang a ni eee rilru ah chuan a thar uai uai mai a ni a amah Dindini va hre ve lo mai langin ih a chhungte tan leh ih amah hretu tan pawh tin hei BK hian a sawi dan hmangin Dindini te nen hian an inhlat vak lo a nih hmel a chuvanga hetia ah Dindini puala hla pawh rawn siam hi a ni reng a tin a hla pawh hi nalh khawp mai a chuan ngaithla zel ila. Ih a hla thu te pawh hi hei rin aiin a phuah thiam khawp mai a icon nih te pawh a phu e. I vul lai ni theih chang se aw chung khuanu khi i dam leh na kan dil ngei tura an la dawn ngei aw Theih ni sela Pathian hnenah khian i dam leh nan kan dil tur a ni a ti a. Kut kan thlak lai vela a mang dan a mang an dan tur vel te. Dindini tleirawl hmel tha tak mai. Tleirawl hmel tha tak mai leh hlim thei tak mai a ni a hei a lan dan a video te kan han hmu ta a dam laia a video an lak sak vel te tikhan kan hmu kan hmu ta hlawm a ih rilru ah chuan thar duh dawn hle mai a chhungte tan chuan ngaihtuah a thui duh dawn hle a tin ih kan sawi. tel ve mai mai ang a, ah thil a nihna ang hriat chhuah a nih tawh takah chuan khatia amah thattu an hriat chhuah a nih takah khan a pa rilru nat dan tur te kan ngaihtuah ta a, hei a Dindini te ai u deuh hret hi fanu pahnih ka nei ve a, chu chu ih ka dinhmunah hian aw an dinhmunah hian an ding ve ta ila engtin nge ka awm ang tih hi ka ngaihtuah ta a. Insum a harsa dawn hian ka hre hle mai a, ka insum thei hian ka ring lo a ni. Tumah hian min dan zawh hi ka ring lo a ni. Heti ang kha ni ve ta ila, a nat dan tur zia ti hian hlain an rawn phuah chhuak ta bik e a, he youth icon pathumna khan a rawn phuah chhuak ta a, amah ngeiin a rawn sa bawk a, sa nalh em em mai bawk a, ngaihthlak pawh nuam beng a fah. Chutih rual chuan thinlungah Dindini a thar vawng vawng a ni. Ngaithla zel ang aw. An inah kuang an zawn luh laia a nau tap te hi aw. Rilru va han na ngawih ngawih tak em. A tih chhan. A nun rawn thlak mai a ni em em a hetiang a tleirawl chhuak hlim chauh mai khati tak mai an han kut an han thlak mai kha thinlung hi na vawng vawng a ni. Hnam len nun rawng han dawn ve teh Zofa pasal tha i inchhal ve ang maw? Tin ding thattu an zawn hmuh hma phuah kha a nih vangin a bo rei ta lo reng a ni hei an hmu chhuak ta reng a a va han phuah thiam tak em a zai pawh thiam thinlung a hneh vawng vawng a ni. Aw tikhan a kuang pawh ruah nan phal lovin tikhan sipawlin an zawn a chungah an zawn a khati chung khan inah an zawn lut ta a ni e va han nalh tak em ngaihthlak pawh nuam thinlungah a thar vawng vawng mai din dini. Hetiang em em hian mihring hi lo nun rawn thei a ni maw ka ti ta. Chhung leh khat ah kha lam kha chu ngaw rawh ka sawi thui lo zawk mai ang ih ni lo lo in thil ka lo sawi palh ang tih ka hlau ve. Chu ai chuan ah a zai a kha ih. Hei BK zai te chu kan hria youth icon ah pawh pathumna hial ni theiin a zai thiam em em a ah a hla sak apiang mai kha a thiam em em mai hian ka hre mai a tin ih mi hlim thei a ni bawk a BK pawh chutih rual chuan a tawrhna ah chuan tuar na thei em em a ni ve tho a a chanchin an sawi te kan hria a amaherawhchu ah ka sawi thui lutuk chuan. Ih ngaihnawm te in ti lo palh ang tih te ka hlau va umm ka sawi thiam vak dawn si lo va BK chanchin te chu ai chuan amah BK channel te va en ula va tlawh ula tikhan a chanchin eng eng emaw te pawh ah hriat tur hai chhuah tur te pawh a awm ang tah chuan va en zawk ula a tha mai awm ang e aw ka tia. Chuan Ka video min lo thlir sak tu te khan like leh comment leh share te tin subscribe pawh kha min lo tih sak ve zel bawk ula. Ih ka video min lo share sak a in lo like te min lo like sak khan midang hmuh turin min chhawp chhuah sak zel a ni tih kha min lo hriat sak ula tih kha kan sawi tel ve duh bawk a ni e. Umm khati zawng khan ni rawh se aw.